Baptist Church of Mizoram, Sunday School in Ma alo son nan, Christian Education Department chuan, kumsang ni le som ni le paruk, beginners zirlai puitu abwa saya. Chuchutun tuma hian a soifia na hunte a mandante, toite in karon soidon ani. Tichuan he zirlai bu puitu hi Sunday School zirti tu zong songten changkai taka mang turin kanin nge na. Tichuan he zirlai puitu hi kan zirtir na a kan man tur anita a. Chuan kumsang ni le som ni le paruk, beginners zirlai chu Bible pathian thilmak ti te ti ani a. He zirlai bu a hi chu kanin buat sai na tur ani a. Tichuan kan zirlai pupuitu a zawk hi no pang tinhena khanin kan lek lam tur ber kha alo ni don ta ani chu chumi ani awang chuanin zirtir tu te kan thei topa in buat sai turin kanin nge na. Zirlai bu kan zirtir tu rakha asia ta kan mit le kan beng ang kan sia chian ang tuka kan sia chian kha alo ngai don ta ani. Tichuan hetiang hian he zirlai bu puitu a hi kan mang don nia. Zirlai pakhatna chuanin pathian thilmak ti tu ti ani a. Pathian chu ami te thlamuan tu harsat na lakate mang an na lakate chanchuak tu pathian ani ti kan sia a. Tichuan zirlai masabera hianin pathian chu tunge ani a engwanga thilmak ti chin nge ani ti kha kan zir don ani. Tutan nge thilmak ati chin ti te chungchu zirlai masabera hianin kan zir don ani. Masabera chuanin pathian chu ro pui na te thil ti the na te choi moi na te hne na te nei tu ani. Hetilaya hian hei pathian chu choi moi na te thil ti the na te nei tu ani kan ti to kha pathian la ka changchan tu ma an tlan bo thei lawa. Tichuan engkim chunga thu nei tu leilung le achunga om zong zong te tunga thungai thu nei tu po kha ani a. Tichuanin harsat na lakate pathian chuanin min veng china kan rilru le ngai to na zong zong te kha pathian chuan a chef kani mo. Tichuan hei hetilaya hian hei lukhum kan hmu a lal chuan lukhum makhum chin tera o. Tichuan hei aya ro pui kha kan pathian chuan hei aya choi moi na ro pui kha lal lukhum kha akhum ani achan chu engwange engkim chunga thu nei tu thil ti thei tu pathian ani awang ani mo. Le adot le a chuanin pathian chu ami te tana thilmak ti chin tu ani. Pathian chu ami te tana thilmak ti chin tu ani a. Tichuan pathian chu athiang hlima thil ati theya engkim chunga thu nei tu ani kan ti to kha mo kan sei to kha hei tlai milima po hian hei engkim chunga thil ti theina nei tu ani a. He lai elema hian hei lukhum te a omta hei hian thil ti theina choi moi na ro puina en tir ani mo. Ran sa laka te pokhanin pathian chuanin min veng him the ani chu achan chu engkim ti thei tu ani wang khan. Ole panina a kan kayang pathian chu ami te tana thilmak ti chin tu ani mo. Tichuan entin nge thilmak ati sak chin mo ami te chan chua ngaya an omte harsat namhuna an omte khanin pathian khanin thilmak ati chin ani chu. Yachan hei hetilaya hian hei mo sialem alo o mo sialem kan hmu em o mo sialem ani a. Tichuan hetilaya hian hei khaw kha tam tak kha lo om ta ni chu. Tichuan hei nge tilaya hian a om na chan kan ti chuanin Israel fa te kha mo ai gupta khan sala khanin antanga tichuanin pathianin mosia kal tangin chan chua atuma. Tichuan faro achu alulul ema faro a rilru kha pathianin hne atuma. Tichuan thilmak tam tak kha ti a khaw te kha apuan tir ani chu mo faro a thinlung hne nan khan. Tichuan utrok te po kha pathianin apuan tir ni chu mo faro a thinlung hne nan khan chu
pathian khanin ami te chan chhuanan khanin thil mak tam tak kha ti thin ani chu tui te po ti sena a chan tir kha mo ti chuanin dot li a chuanin pathian chuan tu tinge thil mak ati sak thin mo ti chuan pathian chuan tu tinge thil mak ati sak thin ang o kan sia angem o pathian chuan ami te thil mak ati sak thin ani chu hetilaya hian hei mei eng kan hmu a ti chuan heta hian mo sia bok kha kan hmu le a ti chuan ta hian hei mi pui tam tak khan omani chu ai gupta salatanga shwai chwa an ni khan mo Israel fa te kha pathian khanin aveng tlata ti chuan kalkonga an kal lai te zana eng an nei lo tin eng al kalkonga an kal theina turin mei kha eng atan khan ape ani chu ta hian hei kan hmu a pathian khan ami te aveng tlat thin ani chu mo tilai hian kan hmu a mosia kaltangin pathian khanin thilmak tam takha ati thin ani chu wang chuanin no pangte po pathianin min veng renga pathian suano pangte kan ni a pathian chuan engtik lai po in min vengin kan har satna laka ta te min chan chwa adu thin ti kha kan shedon nia ole khatiang khanin hei zirlai danga po ani zela ti chuan zirlai bu pakhat hian zirlai pakhata hianin milem pali zel kan da kan ti to kha ti chuan ti khanin tangkai taka hman kan tum don nia khatiang zel khan zirlai tina khanin kan zirlai bu puitu tur kha a oma tiang zel khan zirti tu ten tangkai takin hman kan tum cheu don nia